Pathian hmaah kun i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan dilna tlawm takte min ngaihthlak sak a, Bethlehem Kristian Thalai Pawl tena kumin chhunga kan project Pathian thu zirte tluang takin kan kal chho zel a, zainah hun tha min pek leh vangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa kan Pathian hei tun hunah pawh i rawngbawltu Rev. PC Ropuia pawh a hun te hmang thei turin helai hmunah i rawn hruai thleng a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. A lei leh ka te nangman hman sak la, zanin i thu kan zir tur te pawh a zirtu ten hlawkna kan chan theihna turin khawngaih takin mal min sawm sak ang che. He kan project a hminga Vox Dei Pathian Aw kan tih hi Lalpa hetianga hming kan tih ang taka he hun hi i aw kan hriatna hmun a lo nih theihna turin khawngaih takin mal min sawm sak la. Kan hun hman leh zel tur te pawh i kutah kan rawn hlan e. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan kan ziaktu kan sawm anga puan tur tul awm te hmel puan sak sela tha nge. Pathian hruaina-in hei Branch Project Pathian Thuzir Vox Day zan thumna an lo thleng leh ta a, kan ti leh ta hei a hun chen ve chu an lo thleng leh ta der mai a. Member te pawn kan hlut tlang niin a hriat a, a lawmawm hle a ni. Zainah pawh inkhawm ban kan tia hruaitute rilru chu a phang deuh ru viau a, amaherawhchu hei heti zat kan rawn kal khawm thei a. Zaina Pathian thu zir tura rawn kal zawng zawng te chungah Bethlehem Branch KTP te chuan lawmthu a sawi a ni. Zanina min hruaitu hi Pu Lalrambuatsaia, Secretary a ni a. Zanina kan thupui zir tur hi Kristianna leh Tunlai Khawvel tih a ni a. Sawitu kha kan hriat angin Rev. PC Lalropuia a ni. Naktuk zana kan hun hman dan tur hi kan puang chhunzawm leh nghal ang a. Tan hun hi zan dar sarih a ni a, hruaitu Pu Lalmuanpuia, Assistant Secretary, kan thupui zir tur hi Isua Krista leh Thlarau Thianghlim chungchang tih kan zir dawn a, sawitu hi Rev. Doctor H. Vanlalaua a ni. Hei zaina kan resource person hi Rev. PC Lalropuia a nia, nakinah a la ding dawn tho a, introduction kha han pe ve hrim hrim ilangin khawngaihin a awm hun atangin lo ding se langin kut lo beng ta ilangin awle a lawm awm e. Ani hi Family Guidance and Counselling Centre a Counsellor hna thawk mek a ni a, eh ani hi kan branch chuan kan hmelhriat viau tawh a, eh Thil eng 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 emaw ti turin kan sawm fo tawh thin a, branch hruaitu retreat na te leh tin kan thupui zir tur ziaktu atan te pawh kan lo sawm tawh thin a, kan sawm kan sawm thin a, kan sawm kan sawmna chhan hi chu sawm tlak viau a ni tih kha a lang chiang viau a ni. Tin zaninah hian hei Pathian thu thiam tak a nih piah lamah hian thuziak lam thiam deuh mai a ni bawk a, ih. Tunlaia zanin zanina kan inkhawm nan sawi ang deuh khan tunlaia kan apologist neih that ber te zinga mite pawh a ni a, amah hian Christian Apologetics tih leh Christian Polemics tih bu tha deuh mai a ziak a, zaninah pawh hian bu 20 ve ve a rawn keng a, pakhat hi 250 man ve ve a ni a. 253 a nih chu e pawisa kan kem reng remchang chiah lo a nih pawhin i zainah khan chan sak lak sak theuh kha tum ta ilangin inrini zanah thu rawn sawi leh dawn a, chutiangah te pawh chuan a rawn keng leh zel dawn a, kan zuar zel dawn a ni tih kha hre ta ilangin i zainah te pawh a thei thei chuan lei haw kha tum ta ilangin a tha awm e. Hei zaninah KTP member ni lo kan nu leh kan pa te kan zing an rawn tel a, tin kan pastor te kan kohhran upa te an chungah khan lawmthu kan sawi a, hei zan thum dang kan la nei a, chungah te pawh chuan min rawn telpui zel turin kan han insawm a ni. Zan khatna kan thu zira kha YouTube lamah hmuh theih a awm tawh a, member ten leh Kan lo hre dawn nia, YouTube lamah khan khami zana kal hman chiah lo te pawh khan a en nawn thei a ni tih kha kan hre dawn nia. Hei nge tuna kan ziaktuina puan tak ang khan Nilai zan inkhawm ban a ni a, rilru chu thlaphang khawp mai a, amaherawhchu hei hall kan mawi ve hmawk mai a, an rawn la kal belh zel turah te pawh ngai ta ila a lawmawm tak meuh meuh a ni. Hei Pu Ropuia hi a buai khawp mai a, zaina min zirtirtu tur hi a hun hi a khat khawp mai a, program hi a full vek a ni mai a, tunah pawh hian Tunah pawh hian keimahni lo hi eng nge hmun dangah anmahni bial chhung lamah te pawh eng nge paper present te pawh a nei a ni. Chutiang chuan tin hmun dangah te pawh a program hi a la khat em em a ni tih kha lo hriatpui ta ila, kan tawngtaina te pawh lo hriatpui ila, a rawngbâwl zelna turah te tawngtaipui ila tih kha kan sawi duh a ni. Thu te kan zir hmain Pathian fak leh chawimawi nan Kristian Hlabu number 532 na Khawvel sum tinreng leh lunghlu tih hi ding chungin kan sang a, kan sak zawh atang hian kan resource person in a hun te rawn luah nghal sela a tha nge. Rilru mawi leh thianghlimna chu ka dil zawk chung zawng ai chuan. Khawvel ropuina ka dil chuan sirva ka thawk bo thin. Rilru tha thianghlim thu tak chuan lungthuam che dik min hnem thei. Ka dilna hi chhun leh zanin aw chho la fak la angin. Aw Pathian chhandamtu zarah min pe rawh rilru thianghlim. Le hei zaninah hun tha kan han nei ho leh a, Bethlehem veng kohhran KTP te leh zaina rawn chhimtu te in zavaiin chibai kan buk hmasa cheu a. Nichina sawi kha hei ka lehkhabu hi a inang khawp mai a, a kawm hi inang chiah ka hmang a, hei hi apologetics a nia, hei hi polemics a nia. Kan hriat angin apologetics hi chu apologetics awmzia chu Kristianna pawn lam atanga beitute lak atanga venhimna entir nan sakhaw dangte atheist Pathian awm ring lo kan tih te atanga venhimna a nia apologetics hi chu. Polemics erawh hi chu chhung lama awm chhunga awm ve si mahse chung ho sawichhiatna entirna zirtirna dik lo te a ni a. Heta a tum ber hi chu tunlaia inhre mai thei a, a tam kha Facebook lamah leh special report ah te pawh an rawn post reng a, Kohhran ho deuh nasa tu Toraist, Messianic Judaism inti ho Mosia dan zawm leh tur a ni. Tia Sunday serh sawi chhe ho, Good Friday vel sawi chhia, Easter vel sawi chhe ho, khang ho do chhanna tura ka ziah a ni a. Tin, a then hnihnaah chuan sermon, apologetical sermon ka dah a, then thumna erawh chuan cultural apologetics, value system lampang kha ka dah bawk a. Chu chu Rex-a kha a a in charge deuh a nia, man keng lo pawh khan nia a tih fel theih vek mai a, hming a lo lak chuan tikhan Rex-a kutah ka dah e. Zainah hian Pathian thu zir tih nia thupui kha marawh chu khawvel thu kan zir dawn a ni ber mai a, ka subject ah hi chuan khawvel lam thil kan zir dawn a, kan hotuten min rawn hrilh lai khan ka lo chiang chiah lo ve deuh bawk a, paper present tura lawm an han ti kha. I kar kal ta tawp lam khan ka hria a, ka rilrua awm ka ziak chhuak a, nakinah a bu a lo chhuak tak tak dawn nih chuan hei nen hi chuan a danglam hret ang a, amaherawh chu a inhlat chuang lo vang a, ka la edit leh ang a. Tin, umm, tunlai hian kan chairman sawi tak ang khan paper ka ziak nasa viau a, seminar ah ka ti nasat avangin duh angin i ka edit tha hman lo tih pawh ka hria a. Tunkar chho ah hian seminar panga, hei hi panga ka nei dawn a, eh a thane a thupui a khirh hlawm bawk si a, hei zanin mi pawh khirh deuh a ni a, eh thupui hi Kristianna leh tunlai khawvel tih a ni a, a thupui hi a fuh chiah lovem aw Pu Ropuia hian in lo ti nih pawhin ka thelh deuh hlek lui a, a Isua hi khawih ka duh em avangin tin, Kristian nun hi ka la ziak dawn bawk a, inrini zan a mi tur kha kha nen pawh khan a inzul khawp a ni. A chhe lam i va ziak nasa ve in ti mai thei a, a chhe lam lo a tha lam chu ziah vak pawh ngai lova kan fimkhurna tur kha ziah ka duh bawk si a. A tawp bera kan hrilh viah duh chu Kristianna tih leh Kohhran tih hi inang khat deuh renga ka hman pawh awm chho dawn ni. Hemi tunlai chu enge tih hlawm bik a kha ka chhiar anga a bak chu lecture in ka kal chhiar kher lovin ka kal tawh mai dawn nia. Phek khatna kha tunlai chu enge tih atang khan en teh ang. Sap tawnga modern tih hi tunlai tih sawi nan kan hmang mai thin a, amarawh chu mithiam te chuan tunlai hun hi tunlai hnu lam postmodern tiin an sawi tawh thung a. Postmodern intan hun hi ngaihdan danglam hret hret awm mah se A tlangpuia an pawm tlan chu kum zabi sawmhnihna lai hawl vel atanga intan, a then chuan kum zabi sawm pakuana tawp atanga intan ang pawn an sawi a. Marawh chu postmodern chu sawmhnihna lai hawl vel hi an sawi dan a ni tlangpui a. Postmodern hian philosophy a keng a, chu chu postmodernism an ti a. Postmodernism thupui ken hrang hrang te hi sawi vek lovin pakhat han tarlang ila, Chu chu thudik tluantling, absolute truth, a awm lo. Thil engkim hian dikna an nei a, dik lohna an nei vek. Nang pawh i dik a, kei pawh ka dik a ni, tih hi a ni a. Postmodernism hian tum lian tak a nei a, thil inbun nghet sa laka helna, rebellion against establishment, leh mimal nun vauhna kha kha individualism hi a ni bawk a. Chu chu khawvel chu tunlai tunlai khawvel an tih chu a ni. Hun bi an then dan pakhat chu sangkhat zakua 28 atanga sawm sangkhat zakua 45 inkar apiang te kha chhuan ngawi reng, silent generation, an ti a. Sangkhat zakua 46 atanga rukli inkar ami te kha thlah tu chhuan, baby boomer, an ti a. Indopui a lo reh khan zalenna a lo awm a, sex lama an tlan vak a, naupiang an pung thut a, chuvang chuan baby boomer generation an ti nghe nghe a ni. Kum 1965 atanga 1980 kha chhuan X an ti a, 1981 atanga kua ruk kha chhuan Y a ni leh a, 1997 atanga 2012 chhuan Z, 2012 hnu lam hi chu chhuan Alpha, Generation Alpha, tia sawi a ni bawk a. Tuna thalai kan tih tam ber hi chhuan Z ho an ni a, an nunphung culture sawi nan digital culture an ti bawk a. An vawikhat khawihna atangin phone leh computer te hi an thiam nghal em em tawp mai a, an rawn piang phat hi nausen naute kan tih te pawh an rawn khawih nghah thiam nghal mai, zirtir hran an ngai lo. Motor Driving school te phei chu nakinah chuan a la bo ti tih thuak dawn, thiam san rawn piang deuh vek dawn avangin thil hi a mak lutuk an rawn pianpui tawp zel mai ni. Tunlai mite rilru suk thlek chu dik bik awm lo, dika dikna nei vek tih a ni a, chanchin tha pawh hian dik lohna nei an tihna tluk a ni. Thil inbun nghet sa Kohhran te, yma te, MHEP te sorkar thlengin sawisel vek duhna a piang ta a, rebellion against establishment kan tih inbun nghet sa hrim hrim kha chu sut chhiat vek duhna a piang ta a, a bikin ti su ti rawh titute chuan an zalenna an ti chep niin an hria a, keimah nun alawm tiin an ngai thei lo. Chung zingah tih tur leh tih loh tur sawi nasa ber chu kohhran hi a ni a, beih pawh a tawk nasa ta hle a ni. Heng thalaite digital generation tia an sawi chhan pawh information technology in nasa taka hma a sawn hnu apiang an nih vang a ni. Heng mite hian thil hlui an ngai thei lo va, a thar an um a, tihdan hlui an ning a, an khawsakna changkan tawh avangin chutiang man pha ve lo te chu changkang lo an ti hma em em a, an duh anga insiam rem ve zung zung lo kohhran pawh an sawisel ta bawrh bawrh mai a ni. Tunlai khawvel hi kawng tam takah chuan awlsamna khawvel ni mah se, ringtu nun kawngah chuan a buaithlak tak meuh a ni. Kenneth A. Meyers-a chuan, Hun kal tawha ringtute tih duhdahna leh hripui avanga harsatna an tawk ang tluk zetin tunlai huna ringtute hian rinna kawngah harsatna an tawk a ni, a ti. Hmanlai khan Catacomb hun lai martar chur chur lai khan ringtute kha hreawmna tih duhdahna an tuar a, an rinna pawh an phat nasa a. Amaherawhchu tunlai khawvel nen hian a danglam chuang lo a ni, a ti. Tunlai khawvelah pawh nawmsakna in min run a, the problem of pleasure an tih, nawmsakna avanga harsatna in thalaite min run mek a, hmanlaia tih duhdah buai buai hun lai ang tluk zet khan Kristiannaah din ngheh a harsa tawh a ni, tih a ni. Rinna sutu a pung tual tual a, ringtute punkhawmna, kohhran pawhin diriamna leh cheksawlh a tawk fo bawk. Kan rinna hi humhalh a tul chho tawlh tawlh dawnin a hriat a ni. Tunlai khawvel hi chi hnihin a sawi thei a, a pakhat zawk chu a tak taka kan khawsak hona, real world, a ni a, a dang leh chu a hlimthla kan khawsak hona, virtual world, a ni. A tak taka kan khawsak hona khawvelah hi chuan hmaizah, hmaichhana inkawm leh ti ti ho kan nih avangin hmaizah kan la la na viau, kan la la na viau a. Tawngkam mawi leh hawihhawm kan la zawng zel a, mihring nun ze tha zawk kan chhuah tlang rih chu a ni. A hlimthla a kan khawsak hona internet lamah erawh chuan kan duh dan danin kan tawng a, hmaizah a awm tawh lova, tawngkam hriam tak takin midang kan diriam a, mihring kan nih anga kan inzah tawnna a bo ta vek a ni. A hlimthla khawvelah hian kan cheng tam zawk emaw tih tur a ni a, Tuma mitmei veng lovin kan duh duh kan sawi a, kan Kristian nun mawi a bo ta telh telh a ni. Hemi hi ka ngai pawimawh khawp mai a, internet khawvelah kan khawsak atang hian tuna bo ta hmak deuh thaw chu sitting room life, hmanzanah pawh ka sawi tawh em aw ka sawi hre lo a, sitting room life a bo ta a ni. E, thalaite hian Tunlai khawvela kan mu tan chu sitting room life kan nei ta mang lo hi ni. Nang pawh kha inngaihtuah la, i unaupa, i unaunu leh chhungkaw dang tha lai pawh kha va ngaihtuah la. Pawn atangin inchhungah, inchhung atang pindanah, room-ah, room atangin choka, choka atangin room-ah, room atangin pawnah, pawn atangin room-ah, room atangin choka, choka atangin room-ah, sitting room hi kan kal tlang pawp pawp ta a. Chhungkua a chhungkaw lai tak sitting room kha a bo mek a, sitting room internet khawvel avang a ni pakhat a, dik tak chuan en mai la chhungkaw tin pawh hi ti hian chu sitting room a kan thukhawm pawh hi phone hi tian kan en vek a, a tlem a mi pangngai chin ho chuan a phone khawih thiam lo chin upa lam ho hian TV ring deuhin an en a, a bak chu kan inbe vak lo. Tian mahni tawk tawkin kan ti hlawk hlawk vek a, chuan kan inbe tawh bawk si lo va, tah khan chhungkaw nun kha a bo tial tial a. Kha ral a mi awm kan va biak, WhatsApp emaw Facebook emaw kan va biak ngei kha kan sitting room ah rawn thu se kan be peih chuang lo vang. A hla hla ngaihtuahna, ngaihpawimawhna khawvelah kan awm ta a ni. Chu chu virtual world kan tih taka hi kan fimkhur a ngai. Zan ina lo kal te hian i sermon ang deuhin an kal ta ila. Sitting room life, unau zinga sitting room nun ngaipawimawh apiang hi an puitling ber zel. University leh college ina a zirtir ve theih loh education sitting room ah hian a awm a. Chu chu sitting room a tam tal tam apiang hi unau zingah mi zia an puitling ber a, nunah an hlawhtling ber a, eng kawng pawh zawh se a tha ber. Tin, a tlangpuiin chung mite chu chhehchhawl an ni tlangpui bawk. Chhehchhawl i nih hi a tha ber a, chhehchhawl ni rawh chhungkuaah hian. Chhehchhawl i nih leh nih loh i hriatna tur chu hei hi a ni ang. I nu leh i pa leh i u leh nau dang ten thil an lei sual a va thleng leh tu kha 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 chhehchhawl chu kan ni. An nun a hlawhtling ber zel a, a nu leh pain an reserve nasat hi an hlawhtling thei lo. An khek khal tlat a, an khek chhe vek zel. Mahse kha kan thupui ber pawn lo, tunlai khawvelah internet khawvelah kan chuangkai nasa lutuk hi a mang an thlak a, chuvang chuan no phone night te hi chhungkua te hian nei thei la tha khawp mai. No phone night hi tih theih chuan phone tel lo zan hi chhungkua te hian ti thei la, a life a a tak tak a real world a kan inkawmna hi tunlai khawvelah kan din thar leh nasa ta ngai ta a ni. Tin, hei kan phun leh chiar tamna ber chu internet a nia. Internet ah hian a pawr pawlengah hian kan thinchhe em em vek a. Mi pakhatin kohhran rawn sawi hlek se kan sawt chiam chiam zel te hi a mak ka ti a, kohhran mi zingah pawh KTP member tha tak tak pawn tam mai hetah hian a mak ka ti lutuk a, engtin nge nun dik nun tak kan nei ang tih hi a ni. Le, kal zel ang, sawi tur tam si. Tunlai khawvela Kristianna sutute pakhatna chuan rinhlelhna, skepticism, an tih hi a ni. Atheism a awm hmain, Pathian awm lohna a awm hmain skepticism hi a rawn lar zel, rinhlelhna. Thil reng reng rinhlelhna mitin kan thlir deuh tlangpui a, tunah hian thudik anga kan pawm tawh sa pawh sawiselna leh rinhlelhna kan zawng a, sakhuana chu rinhlelhna tarmitin kan thlir a, miten huaisen min ti se, sawi huai, sawi tha min ti se tih i tih rilru puiin A thatna leh hmasawnna duh vang ni lem lovin kan ri bawl bawl a, Kristian thalai member ngei ngei te pawh a sawiseltu ah kan tang tho. Kohhran hmangaih reng reng lo a chhiatna zawng tang tang tu ten an han sawisel a, fuih pawrh theiin kan lo awm a, KTP te hi fuih pawrh theiin kan lo awm a, Kohhran thatna kan ringhlel a, Kristian zirtirna tha kan ringhlel duh ta zel a. Thalaite hian mahni kohhran thlavang hauhna chang te, kan lawina kohhran duhsakna chang te hi hriat a ngai tawh. Tunah chuan a tam lutuk nitin hi kohhran sawiselna special report ah hian nitin pakhat in post ang a ni. Save Mizoramah nen hian KTP member te hian kohhran thlavang hi kan hauh duh lo hi ka ti ang reng zawk a, keinin han hau ila rem teuh lo hi tam ve bawk si. KTP te ka challenge cheu ni. Chu mai ni lova India ram khawpuia Synod in kohhran a din a, a dinna hmun hniah ka tel ve tawh a, Kolkata leh Pune ah kan hlawkpui em em a. Pune ah phei chuan an han KTP te khan an hlawkpui khawp a, testimony kan chhuah dawn khan an sawi a, kohhran hi din lo se chu ka pa nen kan la insual ang. Ka pa in rawn haw tawh suh min ti. Khang tha lai kan thlen thlak a, rui kawi tawp hniang hnuang te kha kum thumna ah chuan KTP Branch KTP Finance Secretary, Treasurer, te an rawn ni ta. Tuna an tual upa pakhat phei chu tawng tak a ni kan thlen thlak chuan. Mahse tunah chuan tual upa a ni tawh a. Zu leh engkim ti thei kha tunah chuan kuhva leh meizel pawh ti duh tawh lo. Pathian khawngaihna zarah ka nun inthlak hi a ropui lutuk tiin testimony a sawi ni. Kolkata te pawh ni a that zia kan hmu. Mahse internet khawvelah chuan koh synod-in inpumkhatna tichhia kan deuh sawh pawi pawi a synod hi a theih tawp tawpin an chirh theih a. Ka hriat chian em em chu KTP member tam deuh a phur phur an tang leh nghal. A zah thlak pawh kan ti ve tur niin ka hria a. Kohhran hian thlavang hauh a tul huna hauh ngam ktp, ktp nih ve te pawh hi a tul. Kan hauh hian kan tisualin ka ring lo. Kan diriam bawih bawih hian kan tisual zawkin ka ring tlat Pathian hmaah hian. Chuvang chuan tunlai khawvel a ni. Dawt leh chuan secularism, atheism, secularism hi sawifiah dan chi ni awm a, India rama ah ka chhiar tawh lo mai dawn em mi? Nge chhiar ang? Chhiar tawh lo mai ang aw. India rama secularism leh Western khawthlang lama secularism khuin ang lova. India ramah chuan sakhua zawng zawng intluk tlanna angin an sawi a, an letling a. Amaherawhchu Western kan tih khawthlang ramah chuan sakhaw thlauhthlak tawpna a ni mai. So sakhaw duh loh tawpna a ni a. Chu chu secularism hi a kal a kal a, zirlaibu ah ten tel a. America ramah pawh kan hriat kha i Science hmanga Pathian awm rinna kha a su ta vak vak mai a, an su ta vak vak mai a, secularism hmang khan. Chuan eh khawmi Bible Belt an tih chhim lam ho khan an duh lo va, khami eh evolution theory aiah khan intelligent design kha an zir ta a nih kha. Tunlaiah hian khawvel hian Pathian awm rin lohna khawvelah min hruai luh a tum a, kan zirlai leh kan thil engkim hian secularism a ni. Secularism hi tunah hian a nihna takah chuan atheism lo chhuahna a ni a. An sawi dan chuan lehkhabu ah pawh in chhiar tawh mai thei a, atheism is the end game of secularism an ti a, secularism thlen tawp chu atheism a ni. Tunah hian Kohhran kan do te, kan sawichhia te, rinna kan sawichhia te hi secularism kawngah kan kal hret hret tihna a ni a. Tuna kan zirlai tam ber science ah te, thil hrang hrangah, philosophy ah te secularism kan promote, kan sawi tha ta zel a. Chuvangin hei hi thil buaithlak tak kan tawn chhoh tur a ni. Kristian thalaite kan inrin a ngai a, a lut thuk tawlh tawlh tawh a. 2011 ah khan apologetics ah ka tui tan a, 2011 apologetics ka tui tan lai khan Mizo Atheist tih group kha lo awm a, chutah chuan ka tel ve a. Khata khatih lai khan a milar ho kha inhrianga a lut thin chuan a milar ho kha nileng ten khan kan titi ho a kan debate thin a, philosophy thiam leh science lam thiam khan ni tlangpui a, kan debate tak tak thin a online ten, amaherawh chu an hming lem phenah khan tunge an nih tak tak kha an la ti lang duh lo, 2011 atanga 2015 thleng khan tumahin live debate emaw One on one a live a in chal tauh kha an ngam lo. Amaherawh chu 2020 a lo her chhuah chuan an cho zek zek tawh a live in video pawn platform ah hetianga thu tho a debate te pawh hi an cho tawh a ni. Chuvang chuan an huaisar an kal na telh telh ve a. Tunah hian huaisar tak an ni tawh a. E, hmanzan phei chu ka mu tur min rawn debate, debate puiah min rawn cho a, ka mu tur laklawh tawh kha ni se ka in thlak tawh si ka night dress nen, mahse cho lo kha chu dikin ka hre si lo va, rei lo te chu kan tihpui hram a, live in youtube ah an upload leh nghal a, kan thianpa'n min hau a, ngati nge i tih vak lo a tia, khami zang khan Pathian thu hrilh ka tum vang a ni pakhat a, engpawh ni se an cho zek zek tawh a, secularism hi a nasa a, sakhaw thlauhthlakna i politics thilah pawh a lut a, politics thilah pawh a lut na tial tial ang a, tunah hian hei kan politics kalphung pawh hi en rawh u, kohhran nena dah hran vek duhna movement hi a inmung chho mek a ni. Calvin-a zirtirna a Pathian rawngbawltu kohhranin A direct in politics ah a inhnamhnawih tur ni lova advice a pe thin tur ni tih ang a zirtirna kha tunah hian secularism chuan a phal lo hret hret ta a. Tunah hian Kohhran chu lo tawng ve suh u tih te kha a ni chho zel dawn ta a ni. Chuvang chuan secularism hi tuna min sutu na lutuka min sutu leh tuna inmung mek a ling pawh chhem vam huam huam mek a ni a. Hei hi I min fan hneh tawh zia hriat hian ṭan a ṭul a, Pathian tel lova thil engkim hrilhfiah tumna a lo awm ta a ni ber mai. A dawt leh ah chuan Kohhran tel lo Kristianna. Ringtu inti zingah Kohhran chhunga awm thiam lo hi an awm ve hrim hrim a, hei chu thu dang a ni a. Zepnak emaw Presbyterian Kohhran nel lo ve hrim hrim pawh hi an awm ve hrim hrim bawk a. Han inpe kual, han han lawi kual, han lawi kual mahse a Presbyterian tak hi chuan an lawi lo tlangpui a, heng mite hi an awm thiam lo a ni. Kan sawi tum zawk tak chu Kristian ni ve reng chung si a, Kohhran ngaih pawimawh lohna leh pawl dang sawi vul chukna hi ni. Mi thenkhat chuan mimal tin hi Kohhran chu kan ni mai, hmanah pawh rawn lar hluai kha, mimal hi Kohhran chu kan ni mai, tiin Kohhran ropuina kha chan sawma a hlawkna tel an tum thin. Chung mite chuan Pathian biak inkhawm pangngai aiin anmahni pual program an ngaih pawimawh vang a ni fo. Kohhran awmzia thuthlung hluia Edah, Khaha leh thuthlung thara Ekklesia ah hian mimal hi Kohhran tiin a sawi a ni ngai lova, a tawngkam awmzia pawh ni lova mimal pungkhawm ho kha Kohhran chu ni. Ekklesia pawh eng emaw ti tur atana koh chhuah pungkhawm ho an punkhawmna tak kha a Ekklesia a chu ni a. Ringtu pungkhawm ringawt kha Kohhran tia sawi tur pawh ni chuang lo. Apostle te hun atanga lo kal chho zel Kohhran hian nih phung a nei a, chu chu tehfung pawimawh a ni. Paula khan thil chi hnihin a sawi a, Kohhran tia a sawi tawp chu ekklesia a ni a, pungkhawm ho a kha a ni. Chuan a mimal a kha demos tiin a sawi a, chu chu demos tih chu Kohhran tiin a sawi ngai tawh lo va, Kohhran ho a va tih kha a ni. Chu chu mimal kal dar a kha a ni a, Kohhran erawh hi chu Ekklesia kha a pungkhawm lai a kha a ni a. Chuvangin mimal hi Kohhran kan ni mai tih hi chu argument tling lo a ni. A dik tawk lo, hrilhfiahna dik tawk lo a ni. Kohhran chu kan punkhawmna lai a hi a ni. Rawngbawltu team te, ministry te leh Kohhran thula ringtu inzawmkhawm pawl te kan hmu fo va. Kan hmu zel dawn pawh niin a lang. Hengte hi Kohhran member ten an din ni mahse Kohhran an ni lo. Kohhran ṭiahtirh lai leh Kohhran siamṭhat hun lai pawhin Kohhran hmu dala zirtirna dang leh Kohhran sawisel deuh rana sawisel deuh ran an a thusawi ṭhin. Kohhran hnawk ti tlat an awm ṭhin. Chung mite chuan pawl an din chang pawh a awm a, dik zawkin inchhal mahse anmahni an liam rualin an zirtirna pawh a chuai ve mai ṭhin. Kohhran erawh chu Pathian chenna, Isua thuneihna leh mawhphurhna pek a ni a. Vawiinni thleng hian a ral lova Kohhran tel lova Kristian tha tak nih tum hi thlarau lam chapona a nih theih avangin fimkhur a ngai a ni. Dawt leh chuan Kohhran sawichhiatna. Kohhran hi mi famkim awm lo awmkhawm kan ni a, sawiselna laka fihlim thei hauh lo. A thatna duh vang pawh ni lova sawichhia leh elsentute lakah kohhran kan humhalh a tul ve bawk. Hei nichinah ka sawi tawh a, social media lamah kan tam a, chutah chuan kohhran khan tih leh tur tih loh tur te a sawi thin a, entirnan zu khap burna te hi kohhran chuan zu hi khap a duh reng a, ruihhlo pawh khap a duh a, mahse zu in duh leh zu englo duh tam tak an lo awm a, kohhran do hrim hrim nen. Kohhran hi sawichhiat bawi bawi a lo ni ta a, chu chu e Kohhran chuan ti suh ti rawh tih a sawi zel bawk si a, tha leh tha lo a thliar zut zut mai se Kohhran chuan kha kha zalenna duh tha lai tunlai khawvelah hian kan ngai thei reng reng lo a ni. Tunlai khawvel hian zalen vek nih kan duh a, engkim mai hi pal darh vek a, min phuartu hi phelh kan duh ni berin a lang a, chulai zalenna avang chuan Kohhran pawhin I hmelmah en a en a hlawh ta a ni. A dawt leh ah chuan Dahlauna pawmzamna. Hei hi kan Dahlau Association tiat vela kohhran ngaihna te hi tunlai khawvela min sutu ni tlat. KTP te pawh kan fimkhur chu ngai tho. A urh sunna, a orthodoxy hi bo ta se kohhran leh yma hi enge danglamna chuan awm ang. Urhsunna hi kan ngai thei lo tur a ni miah lo va, hemi a hlimna pawh kan KTP level ah chuan kan ti anga, mahse a urhsunna hi kan tham bo thei lo, kan paih thei lo. Kan dahlo a nih vaih chuan kan tih ang zawng zawng hi yma pawhin a ti ve vek thei. Thil dang zawng zawngin an ti vek thei. An tih theih loh chu a urhsunna, a orthodoxy, a urhsunna tih pawn a letling pha lo, a orthodoxy a hi kan paih bo thei lo a ni. Chuvangin Kohhran hi kan fimkhur, kan kan kalpui fimkhur a ngai a ni. A dawt leh chuan Kohhran rorel ngaih pawimawh lohna hei hi chu i India ram khawpuiah te khan Synod ni chin a ka sawi tak ang khan Synod in din tur atia a helh helh ah te khan kan thalai te kan tang kha hemi ka sawi tumna hi ni ber mai. I Tualchhung Kohhran te pawh hian kan zir a ngai ve tho, bial te pawn kan zir a ngai ve tho. Rorelna a kal Kohhran, Presbyterianism kan zirin ka hria a, Presbyterianism ah chuan rorelna, Kohhran rorelna a kal Kohhran kan nih vangin helai hi thuawihna kan nei a ngai. A dawt leh chuan zirtirna dang, helai hi Kohhran zirtirna a chhungah hian a awm ve reng a, chung chu tunah pawh kan Kohhranah hian an en ta ila chu Torahism kan tih Messianic Judaism te chu an han huaisar khawp a, hman deuh khan Sawitapang branch hming pawh Mission Veng KTP in program an buatsaih a, chutah chuan thu ka sawi a, thupui an rawn thlang a, Torahism beih letna. Chumi Torahism beih letna pawh chuan ka va sawi khan an han sawi chian a takah chuan KTP committee member zing, branch KTP committee member zingah Sunday serh duh tawh lo, Sabbath lo serh te khan awm ta. Chu chu khami hnukal zel a ni. Tunah hian Thahnem tak a movement hi tin a kal reng a, zirtirna dik lo min an han sawi a, kan a ni khawp mai, a ni khawp mai hi kan ti thei zel te hi mak ka ti a, a nih leh nih loh hi kan zir ve kan kan bel chiang tur ni. Entir nan pakhat te tun Good Friday a nileng a kan inhnialna kan sawi nge? Good Friday ah khan khami a group rual ho khan Isua hi ni thum nia a tho leh tih a ni a, Sunday ah a tho leh lo an ti ta a ni. A chhan chu an han sawi a, an argument kha a tha ve lutuk a, Bible a an han lak ni thum leh zan thum tih kha Friday atanga chhiar khan a kim thei lo a, ni thum chu a kim thei a, a zan a kha kim thei ta lo va. A chhan chu Friday zan leh inrin zan chiah kha Isua kha thlan khur chhungah a awm a, zan thum kha awm ta lo a ni. Chuan kha kha an vaw lian ta a, chuvangin Isua hi ni lai ni chawhnuah a thi ni an ti ta a. Chuan High Sabbath kha a tlak avangin Bible-a a sawi Sabbath kha chu High Sabbath a ni an ti a, High Sabbath chu khang kalhlen kul zawng zawng kha. Amaherawh chu kha kha amaherawh chu pawm khan han tam khawp a, i. A post tu te chu inchhung te pawh lo ni se, kha LK chawng thu te pawh an rawn tih lar viau kha in hre mai thei, in hria in ka hria, kan hre vek in ka hria. Special report ah te khan a lar a, an rawn post nasa a nih kha. Chuan, mahse a hrilhfiahna kha tha deuhin ka ziak a, hetah pawh ka ziak nghe nghe a. Lal Isua Krista thawh leh hun tur kha ni thum nia tih hi vawi ruk a awm a. Ni thum nia. Ni thum leh zan thum hnuah tih hi vawi khat chiah a awm a. Ni thum nia tih nih chuan ni thum leh zan thum zawh hma ni thum ni tak a zan chu tel lo kha a ni ta. Ni thum leh zan thum a nih chuan a zawh hnu a nia nga. Chutiang a nih dawn chuan Isua kha ni li leh zan thum a awm a ngai dawn a, a dik bik bawk si lo va. Chuvang chuan. Engtin nge enfiah ngai ta a? Ni thum leh zan thum tih vawi khat chauh a awm a, ni thum ni ah tih vawi ruk a awm lai a, thlang dawn ila a percentage ah khan a insan hleih lutuk, ni thum ni ah tih kha sang lak chu mai ni lo a, ni thum leh zan thum tih leh ni thum ni ah tih hi Bible hun laia tawngkam hman inang chiah a ni. In awi emaw Estheri bu ah khan kal ula Estheri khan khatia Juda ho tih duhdah tih hlum vek tura Ahasueran thupek an han chhuah takah khan Estheri chuan ni thum leh zan thum chawngei thu a puang a ti a ziak a, chuan a paragraph a lo kal leh a, tin a ni thum ni ah chuan Estheri chuan ruai a buatsaih ta a tih kha. Ni thum leh zan thum chawngei a puang a, a ni thum nia ruai a buatsaih ta a ni. A awmzia chu ni thum leh zan thum hi ni thum nia tih nen inang chin an hmang a. Chuvang chuan Isua a thi a thawh leh hun tur hi ni thum nia tih a ni a. Chuvangin Sunday zingkar hi a dik a ni. Chu chu a rawn sawiseltute khan inrinni tlaiah tho zawk an ti ta. Inrin ni tlai ni tlak hnuah chuti nih chuan Sunday tuna Sunday hi a tel hman chiah dawn a Juda ho ni chhiarah chuan ni tlak hnu tangin ni thar a intan a. Kha kha min khalh luh pui tum dan chu Sabbath ni serh leh hi ni. Gregorian calendar a Sabbath serh leh hi. Mahse kha pawh kha dik lo. Mark, chanchin tha Marka ziak bung 16 ah khan Lal Isua ni thum ni zing kara a thawh leh ang khan tih a inziak kher a ni. Bible hi a lo tha argument atan hian a lo ziak kher kher a ka lawm lutuk a, khami mang khan ka vaw thla leh thei ta a ni. Chuvang chuan an i an argument tam zawk ei chu awmze nei lo, baseless, a nih avangin kan tang ngam ve tur a ni a, mahse special report te kha kan en a, a lo ni maw, a lo ni maw, i van ziak tha an ti tlat kha ka ngaithei lo a ni. Ti ve tawh lo ang u. Kohhranin a hetia a lo pawm chho a hi a rin tlak lutuk chhut chhutin a reasonable viau zel. Sunday te Good Friday te a ni vek a lo pawm tlak lutuk chhut chhut tiang. A dawt leh ah chuan ruihhlo a inkah a inzawm tha lo maithei. Ruihhlo HIV hi a tam an tia in awih lo maithei a. Counselling class ah, counselling centre ah ka awm a, tak tak a lo nia, tak tak. Sawtah Health Department ah ka va kal a, ka va zawt fiah nga, hei tunlai hian min an ringhlel cheu a, statistic game an play a, tam deuh an report a, sum tam deuh, budget tam deuh an hmuh theih nan an ti cheu a, tak tak a ni em ka va ti a, ni lo, tak tak a ni tam dan hi. Hemi chungchangah hian Central pawhin team a rawn din a, an rawn tir a, statistic game an play tih thawm a awm avangin. Tichuan Central atangin tak tak a nih leh nih loh a list kan neih zawng kha a hmunah kal chilin kan va kal ta a, tak tak vek a lo ni, an ti a. Chuti nih chuan Sentinel 2020 hma chiah 2019 Sentinel report te, 2021 Sentinel report te kha a dik a nih chuan, Zainah hian mi engzat nge awm aw? 20 hi ti hian thut tan tir la, HIV positive pakhat zel awm ang kan ni. 20 zingah Sentinel report ah chuan mi kawng kal hi tiang kal lai hian va test tawp a, 20 ah khan pakhat an lo positive zel. Tam a tam dan tur chu a rapthlak. I bialnu i bialpa hian a kai ka ring. Ring hmiah rawh. Chuvangin sex hman pui duh suh. Inneih hma chuan a lo kai lo anih chuan a tha mai. A tha. Test te pawh hi kan la tih ka ring. Inneih hmain i sawi counselling thil ania sawi hi rem lo a. Rapthlak pui pui ka hmu a ti hian sawi tawp a. KTP tha tak tak positive ka hmu theuh tawh. Chuvang chuan a rap thlak ka ti lutuk a, counselling a ka awm hi ka rilru a a ti hreawm ber chu HIV lai hi ni. An a a hreawm lutuk. Drug addict kan tih te pawh hi kai vek turah ka dah deuh vek a. Mahse tunlaia Setana hnathawh thiam ve lehna chu an hlau lo. An hlau eih lo. Pa pakhat a kai a. A kai tih hriatin a nupui a mutpui duh tawh lo a, a nupui khan engati nge min putpui ve duh loh, min mutpui rawh se, min tanpui rawh, i kai dawn sin tih pawi ka ti lo, kai ka duh. A mak ka ti a, kai duh kha a rapthlak lutuk, Setana hnathawh a ni. Chuvangin kan fimkhur ngai. Engtin nge kan tih ang aw? Sex lam atanga kai an la tam ber zui leh nghal a, sex a kai. Vawiin thleng hian HIV vek a la ni, ka la ka counselling ah pawh tam lutuk. Chuvang chuan i a rapthlak hi ka ti lutuk a, ka zawh apiang hian i hriat hmasak berin engtin nge i awm ka ti vek a. Number 40 te. Drug addict kan tih te, zu in nasa, hmeichhe mipat na lama mipat hmeichhiat na lama tlan nasa te pawh i hriat hmasak berin engtin nge i awm ka ti. Ka tap an ti vek. Kai tura in ngai ngei ngei pawh an tap vek. Chuvangin a na niang. Fimkhur ang u. Na next paper inrini zan mi phei chu ka uar dawn a hemi chungchang hi nasa tak ka sawi pawh ka tum a, an pui kawpna nen hian an pui kawp nen hian a issue lian ka ti a, counselling atangin a dawt leh chuan hleihluakna leh uchuakna uchuakna in tan Mizo Mizoramah in hre duh em? A uchuak uchuakna kan tan phat chu culture ah chuan Sailova rawn lar dawn atang khan Sailova kha a van nei ngawt mai. Uchuak culture a rawn zawm hman chiah chiah a. A Sailova zaithiam hrim hrim lam aiin Sailova ang deuh deuh zaithiam deuh deuh hmanah kan ngaihsan an awm tawh a, kan ngaihsan rawn. Mahse Sailova ang khan uchuak takin kan ngaisang ve kher lo. Sailova vanneihna chu Kha uchuakna khawvel kha a rawn luhpui chiah a, Kolasib ah phei chuan hnute a hming sain, malpui a hming sain te kha ngane sai lo khan an uchuak hi ka ti a, khatiang ang kha uchuakna khawvel kan lut a, tunah hian uchuakna khawvel a nih zia chu kan duh chu kan fak fak uchuak takin kan duh chu kan sawisel leh vak. Uchuak takin kan uchuak balance life a awm lo. Pathian min zirtir tum chu balance life a ni. Balance life hi Christian life a ni. Entir nan Bible hi balance life in kan thlir lawk. Thalai te hun thalai chen ula in la naupan viau laiin hlim rawh u. A lehlamah a lehlama buk turin a balance turin amaherawh chu Pathian inchungah ro a la rel dawn tih hre rawh u. Ka pa he no hian mi pel rul rawh se, nimahsela keimah thu ni loin nangmah thu ni rawh se. Hausa lutukin mi awmtir suh la, chuti lo chuan Lalpa chu tunge ni ka ti dah ang e. Rethei lutukin mi awmtir suh la, chuti lo chuan ruk ka ru dah ang e. Hausa awm dan ka thiam a, rethei awm dan ka thiam. Lehlam lehlamah neksawrin kan awm a, nimahsela kan thaw i pek si lo. A balance sel kha Bible hian min khai tum a nia, kan uchuak ta hi dik lo. Uchuakna khawvela balance life nei tura Kristian thalai kan ni. Tunlai khawvel hi uchuakna khawvel a ni. Moderate a awm lo, extreme a ni. A moderate lo reng reng. Amaherawh chu Kristian thalai chu a balance a dik tur a ni. Balance life hi ka thupui a ni. A dawt leh chuan mipat hmeichhiatna leh anpui kawpna. Tunlai khawvela kan hmachhawn rapthlak tak chu mipat hmeichhiat hman khawlohna leh anpui kawp hluar em em na i ni. Anpui kawp te hi kan tam ṭiah ṭiah khawp a, i pial pakhat KTP in min ziah tir a anpui kawp chungchang leh mipat hmeichhiatna hi an tih dan hi ṭha ka ti lutuk. An ka ka paper kha a vaiin tha deuhin booklet in an siam a, ka zirtir miah lo. In tinah sitting room ah dawhkanah dah vek turin an ti a ni. An an chhiar peih lam pawn an tin an thu mai mai khan engtik ni emaw an chhiar hun tur atan chuan a let reng anga an va check leh thin anga a let reng anga kha kha a chhiar hun kha la awm dawn a ni. An pui kawpna leh an pui kawpna hi a ang ber chu addiction, ruihhlo addiction a ang ber a, fimkhur viau rawh, a addiction a sang lutuk i a a chelh a nghet emai, fimkhur ang che, mipa pawh hmanlai chuan hemi hmeichhia leh hmeichhia inkawp hi innei te pawh hmuh tur an awm a. Mahse mipa leh mipa han in hruai ta mai hi chu kan society ah chuan a a thar a a thar ang reng khawp mai a. Tunah hian in hruai tum ut ut thin tam tawh a ni. Kha kha engtin nge kan tih reh thei ang? Kei chuan a chang chuan nuihsawh khawvelah khan kal leh ta ila kan a tha ngam le ka ti. Kan lawm a. Kan lawm tlat, kan encourage mah mah. Nuihsawh deuh kha a zirtirna dikem phei chu ka hre lo va, mahse hemi a a mihring ni lo, a a system a kha nuihsawh deuh hmuh i i the offside rih kha la tha ka la ti reng. Chuvangin mi encourage hi tha ka ti lo. I entir nan nau i nei em? U i nei e naupang te te ti tiat lek lek a. Tu te pawh in la nei dawn, nau te fa te in la nei dawn a. Ka ngen cheu chu in fa te kha hmeichhia nih chuan Bawihtei hi nakinah pasal la nei dawn a, pasal fel deuh a la nei dawn a. Mipa nih chuan Bawihtei hi nakinah nupui fel deuh a la nei dawn a, amah fel anga nupui fel tak a nei dawn. Kar khatah vawi khat sawi ro. Identity hrilh thar leh ngai tunlai naupang hi. An identity pawh hre lo an tam tawh lutuk. Mipa nge ka nih hmeichhia pawh hre mang lo hi an tam lutuk a. Lungchhiat thlak ber chu nu leh pan an an concern miah lo hi ni. An ngaihven pui miah lo hi. An tam lutuk a ni. Ka hmu teuh tawh mai. Chuvang chuan khami an identity kha an tet lai tangin pek tur a ni. Ka fate pawh hi an la te a, hei Pu Sangmuana kan pastor fate hi chu han tih viau pawn i entirna Sangmamin i tih leh thar chi chiam chi pawh a ni lova i a nula tawh a. Amaherawhchu chu kan fate ang rual khawvel tunlai khawvelah hi chuan a ngai tlat. Chawi lai te hian Kima kan fapa te ber nakinah nupui la nei dawn a, class two chauh a zir a. Nakinah nupui la nei dawn nia, mipa i nih kha i hria em? ka ti thin. A chhan chu a identity chian loh chuan mipa ni reng khan bialpa la nei mai ang, kha kha hlauhawm lutuk a ni. An identity hi kan pek chian a ngai ta a ni. Tin, a tam lutuk khami kha i zir tham a awm a ni. Sum duhna leh dik loh pawisak lohna, dik lo pawisak lohna hi a tam khawp mai a. Hei sum kan duh lutuk hi nalh kan tum bawk si. Mizo society hi kum sawm thangkhat lian kan tlan bosan ve a vairamah. A hahthlak ka tih lai ber chu fashion hi ni. A sang kan ti vek a, kan ti sang zel bawk si. Kan ning vek a sang lutuk hi. Kan nawr sang vek bawk si. Engtin nge kan tih ang? Vairamah hian hei ka en reng thin a, ka zir chian chu Pu Kalkat te, Delhi te, Pune te ka en chian chu an two wheeler te hi ka en thin a. Two wheeler, bike, scooty, bike te pawhin hnung helai seat bula a vawn ban a vawn naah hian huk lian pui an bat a, bag lian pui pui khaina tur bal hniang hnuang, Fai nalh tle zek zawk tlan hi ka hmu lo mahse an hnathawk hnathawk tlan ruk ruk vek mai hi ka hmuh tam ber chu ni mai a, hnathawh nan an hmang a, office kai nan, hna kal nan, hnathawh nan Mizo thalai te chu len nan hian kan uar lutuk a, tle thei ang berin kan tih tum a, kan tih tle tum hle chuan lenpui vawk vawk bak hi kan em lo mawn chu tih mai tur hi a nia, kan moral te hi ennawn a ngai. Kan fashion engkim hi kan fashionize in Kan dah vek mai hi a hmu lo lo ni chang te A paper kha chu in lamah ka uk tawk pawn lo chhe lo a, ka duh duh zia rem chiah lo sawi a ngai a. Hei kan kan fashion kal nasa lutuk a hi Vairama awm tawh te kan ni deuh fur ang awm te pawh kan awm dual tawh ang a. Vairama chuan a nih niin kan inkhawm rawi rawi mai a, chuti takin a sang lo va, hetah hian a sang tlat tlat mai hi tiang te pawh hi a hahthlak chu ka ti a. Chu chuan enge a ken tel kan ti chu sum duhna min pawt rui rui a, sum kan duh lutuk avangin dik lo pawh pawisa lovin dik tak chuan mahni inzuarin hmeichhe tam tak chu an awm dik tak chu hruaina eng a chhuah tur hi ka record a zanah chhimfawh ka haw piah a sura Ka sawi hre dawn lo, ka hre dawn lo pawh kan sawi ngei. Vanapa Hall ka thlen phei belh hrep khi mi Zotin bulah khian ti hian min lo pan aw a sumdawi a, hospital ah a chhungte awm anga a mang angin min lo phar hian ka ti a. I khaw lo e, khawi kal dawn te chu tak kal lawk a ngai te. I haw dawn mi te pawh te lo ka rawn i leh ka tia ka phur mai a nula nia kan tlan tan ta tih khan ka pu leng mai mai la khawiah maw ka tia brigade ah emaw complex ah maw ka tia chuan pawisa i nei awm teh tlem chu ah ka tia. Sangkhatin ka inphal mai a ti ta. Deuh ka phut hi a lei a lei chi ni maw? Chuan Sar kawtah ka tawngtai ang che a zahni ka pe ang che chhuk mai rawh ka ti a. Chuan ka tawngtai a zahni ka pe a. Kan nu hnenah ka sawi a, Lungawi lo rawh! Lehna ti ngei tur a ti a. A thik tih ka hre reng a. Chuvang chuan fimkhur a ngai lutuk a, kei lah vai he Mizoram hi tia len zan len chhuah hi ka ka la hre vak lo va, i tia thianghlim deuhin min lo phar ang a, thianghlim deuhin i tian a kal la tur lak lo ruah sur karah khan a awm ang a, khatiang kha ka ngai kha a ni a, ka la hmu ngai vak bawk si lo kha ka tisual tep a ni. Ka ngaihtuah tak chu zar kawt phei a. Upa Denga te ka hmuh khan min lo hmuang tih hi ka ka hlau ta ber mai ni. Pawisa kan in pek lai vel kha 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 la awm hian ka hre ta ber mai a. Mahse ka tawngtai thlap a, i kha kha fimkhur a ngai ta a. Khatiang te khan entirnan pastor lo ni lo ta ila a chhe lo reuh sia. Hoh zan lo awm ta se HIV kha a awlsam leh dawn lutuk ta ni. Khatiang te ka ngaihtuah khan kan khawvel hi aw tunlai khawvela Kristian na hi a rapthlak a ni. Hei hi hre teh ang. Innghah nana tlak pakhat Thuhriltu bung hnih chang 26 kha innghah nana tlak. Amah tilungnitu hnenah chuan hriatna te, finna te, lawmna te a pe a. Kan duh thah pathum, hriatna, finna, lawmna. Lawmna ah chuan sum leh pai te pawh keng vek. Misual te erawh chu Pathian tilungnitu hnena pek chhawn leh tur lakkhawm hna leh sengkhawm hna pe zawk. Pathian tilungnitu hnena pek chhawn leh tur lakkhawm hna leh sengkhawm hna. Vawinia hian Pathian i ṭih chuan sawta mi thawk kur kur Pathian ngaihsak ter loh sawn i tan a lakhawm ve a ngai miah miah mai rawh. Pathian i ṭih loh chuan eng ang pawhin thawk rim mah la, ka tu leh ka fate ta tur pawh tiin ka upa thuna ka in ka inbenbelna tur pawh ti la, A fel te ta tur lakkhawm hna leh sengkhawm hna i thawk a ni. BD ka zir chhuah khan home ah ka thawk zuai a, volunteer in, voluntary in. Addict pakhat ka ka client kha ka titi pui thin a, unau mipa pahnih nian hausa in leh lo an ngah, hmeichhe pakhat an awm a, unau mipa pahnih hmeichhe pakhat. A mipa pahnih kha vanduai thlak takin drug addict an ni. Chuan reilo te ah overdose in an thi. A hmeichhia chiah kha a awm tawh. Tichuan a hmeichhia kha pasal a nei. Pasal a neih hnu lawk ah a nu leh pa an thi. A pasal kha thingtlang tlangval an in hnuai luah KTP hruaitu a ni. Chuan le, Aizawla veng hmun li hmun nga an in leh lo te, an veng an in te, khang zawng zawng kha thingtlang tlangval KTP hruaitu thin ta kha lo ni ta nih chu. Chu mai lo a, thingtlang lama an chhungte zawng zawng khan ko lut a an nei ta vek a, enge kan hmuh tak? Heta Aizawl pa khan Heta mite ta tur kha lakkhawm hna leh sengkhawm hna lo thawk ve tang tang a ni. A dik lutuk. Chuvangin vawinia hian Pathian ṭih phawt mai rawh. Hmui ngil i duh a, tlo i duh chuan. Pathian i ṭih loh chuan pawisa thawk chhuak rawh. Engmah a ni tak tak lo. Tur a ni. A dik lo taka sum lak luh phei chu tur a ni. Tur a ni. Malsawmna a ni reng reng lo. Nimin lawkah counselling a pa pakhat lo kal a, Pathian in ngatinge mal min sawm duh loh? Pathian hi ka dil nasa ngatinge mal min sawm duh loh? Zui thin em? Aw in thin. A sawm nasa hle che nih chu. Engtinge a ka min sawm pawisa ka neih loh hi a ti a. Mal a sawm che a pawisa pe lo che a ni. Pawisa hi nuaih nga nuaih sawm tunah hian petu awm sela i in inhlum daih ang. Mal a sawm che pawisa hi a neih tir thlawt lo che a ni. Chu chu malsawmna ropui tak a ni. Pathian chuan malsawmna hi sumah a chhiar ve lo ka ti a. Chuvangin sum hi tur a ni thei a, malsawmna a chang tur chuan kan nunin a dawhthlengin a zir phawt a ngai. Chumi zir phawt chuan Pathianin malsawmna min chhiar sak nga min pe ve em em a, rin mai tur ni. Chuvangin midang tan lakkhawm hna leh sengkhawm hna hi lo thawk lul suh. A na emai. Pathian ṭih ila. Engkimah ṭih hmasa ila, dik takin ti ila a tawk hmasa a ni. Leh dawt leh chuan tunlai khawvela thlarau a rawngbâwl a va sit a va rei tawh ve. Tunlai khawvela thlarau a rawngbâwl hna hi helai hi a thulawm lian zawk kan chhiar ngat teh. Tunlai khawvela khawvel lama tlan te hian tih tak zetin an ti a, thahnem pawh an ngai khawp mai. Pathian nung rawngbâwl zawk zawk rawngbâwltu zawk te hian kan ti tak tak lovang tih hlauhawm ta ber mai. Pathian thlarau a awm chunga rawng kan bâwl loh chuan Pawl ve reng si, mi nun khawih pha lovin kan tum tla thei dawn a ni. Chanvo kan thlir dan te pawh hi kan ngaihtuah chian a tul. Rawngbawl na tura kan chelh a ni a, incheina, fashion, a ni lo tih kan hriat reng a pawimawh. Pathian rawngbawltute chuan Pathian hna kan thawk a, Pathian hna ang takin kan thawk tur a ni. Pathian hna reng reng hi hna thianghlim a ni a, mi bawlhhlawh te thawh ve phak a ni lo. Keini mi bawlhhlawh ten kan thawh ve theihna chhan chu khawngaihna avang a ni. Chuvangin khawngaih rawngbâwl hna an lo ti reng bawk a. Mite mita mithmuha Pathian sawichhiatna remchang siam hi rawngbâwltute chunga Pathian thinurna a ni fo. Davida'n Bethsebi a ui reh a, a pasal Uria tihlum tir a, Zawlnei Nathana a rawn kal a, Pathianin a hrem dawn che a rawn ti a, a hrem chhan tur a rawn sawiah khan Bethsebi i ui reh a, ka hrem dawn che a ti lo. Uria i that a, ka hrem dawn che a ti lo. Ka hrem dawn che a tih chhan chu mite mithmuhah Pathian sawichhiatna remchang i siam avangin ka hrem dawn che a ni a ti. KTP hruaitute kan ni a, group-ah, branch-ah hruaitute kan ni a, mite mithmuha Pathian leh Kohhran ho sawichhiatna remchang siamtu nih hi Pathian an chhe hmawr valh a ni. Chuvangin fimkhur ang u. Kan nun hi Krista chanchin tha nena inmawi a, a nun a ngai, a awm a ngai a ni. Kohhran ngaihhlutna tan lak te kha khang kha ka rawn ziak den den a, i ka rawn ziah den den kha hmathar lak tih kha i en lawk teh ang. Hmathar lak sina a phek rukna sina. Pakhatna, helai hi tih uar a ngaiin ka hria a. Thalaite thlarau lam nun ngaihsakna hi nasa zawka kalpui a tul a. India ram khawpuia Kohhran lo ding zel pawia hlutna leh tangkaina kan hmu chho zel dawn ni. Finna leh thiamna nei tura thahnem ngaih thahnem kan ngaihpui ang bawk hian rinna kawnga bo lo tura thahnem kan ngaihpui a tul takzet. Chutianga rawngbâwl tur chuan kan tih thin ni lem lo te pawh tih thar a tul mai thei. Kohhran taksi, thalaite mil leh hriatthiam dan zawnga inher hret pawh a tul rin in a rinawm. Camping, crusade hi la tha tho mah se, interaction, mass counselling, Q&A kan tih, question and answer, zawhna leh chhanna ang chi pawh a hlawk zawk chang a awm thei ang. Hei Kohhran hi rei tak atang han ka study tawh a, camping te kan han tia, camping a lut hi chu ruihhlova buai te luh awm tawkah an dah ta fur mai, educated ho hian. Educated ho chuan camping a luh hi an ti ta vak lo ni ten ka hmu deuh ta a. Chuvangin khang ho kha an kohhran bawk si lo va. Chuvang chuan interaction ang zawnga hun program kan siam nasat te pawh hi a tul khawp mai a. KTP hian hetiang lam hi hma zel pawh a tul. Zanin ami pawh hi interaction a ni tluk chu ni tho va. Tin a dawt leh chiah mi kha tunlai kohhran te hian Presbyterian theology kan ngai pawimawh tawk lo deuh em aw a tih theih tan lak a tul khawp mai. Helai hi kan sawi uar tuna chu Pentecostal, Trinity Pentecostal leh Oneness Pentecostal. Pentecostal lam leh Charismatic hi a rau lam riai buaipuitu an ni a, khawvel hmun hrang hrangah. Mizoram chu sawi lo ta ila. Presbyterian hi chu a din tir atangin Vantlang nun siam that hna thawk tel nghal a ni. Chuvangin Presbyterian tamna apiangah ram a changkang thin an ti a, US, South Korea, Switzerland an changkang em em. Geneva phei chu vawiin thlenga remna ziahna hmunpui a ni reng. Calvin-an a siam that tir dawn te chuan khawpui tawp ber pawla an sawi kha a nia. Calvin-an a siam tha a ni. Presbyterian theology in. Mizoramah Presbyterian majority kan ni a, em ni tia ka zawh duh cheu chu kan existential reality a tak taka khawvela kan khawsakna hi kan rausan ta a ni. Presbyterian in rausan turin kan inzirtir ngai lo, siam tha turin kan inzirtir thin. Tunah chuan kan rausan ta a ang khawp mai. Rausan awmzia chu lam thulh chuang si lo, he lama mi thingfawmsa lak phurh hreh chuang si lo ang vel kha rausan chu a ni. A tak tak emaw va siam that tumna awm lo a lam san daih chi pawh kha dik chuang lo a. Chuvang chuan rausan theology hi Presbyterian theology a ni ngai lo. Siam that, reform, always reform a ni. Kan siam tha zel tur a ni khawtlang politics te pawh. Chutiang tur chuan Presbyterian thalai te ka sawm cheu a, ka cho cheu a ni. Pathumna kha van tha tak. Nupui pasal inneih hi mai zel hi kan ngaihtuah vat vat tur a ni. Kha kha a pawimawh ka ti lutuk a. Kan tei rei hlawm mah mah inpeih hmasak kan inzirtir a, a tha viau. Chutih rual chuan nupui pasal inneih hi tih rawi ngai chi ni ve hrim hrim a. Kan inneih har a, fa neih fa hrin te pawh hi kan harsat tial tialin a lang. A dik in ti ve em? Tawng mawi lo ni lo se, ka tawng tun haw lo se, fa nei thei lo te pawh hei kan unau te ngei pawh nia, an tam tawlh tawlh in ti ve em? A ni tawlh tawlh asin. Chhut chian chuan a hun laia inneih vat te hi a tha. Tleirawl te inneih te fa hin nei zung zung mai a. I fa neih inneih vat hi nula senior tih te hi i senior category na hi kan categorize na hi tlai tial tial a. Mah chuan keini hun ve tak ngelah pawh 28, 29 an thleng hi chu senior an ti vat a. Tunlai chuan kan categorize na hi tlai tawh ve hrim hrim a. I tha deuh chu pasal neih vat dan ka hria a. Nakinah ka la sawi ang. Ka hre reng asin. Article pawh ka ziak tawh. Tin, pasal zawn dan pawh ka thiam. Hei chu kan sawi ang tunah. Pasal, pasal zawn dan. Aw, mipa te pawh lo in enfiah nan hmang ta ila. Hei hi chhungkua ni se, paper hi chhungkua ni ta se. Chhungkua hi kan kil vek a, member zawng zawng in chhungkaw member in kan kil vek a ni. A then in a lai atangin an a laiah an kil a, a then in a ko tlangah an kil a, a then in a laiah. Pasal i neih dawn chuan a laia kil nei rawh. A ko tlanga kil neih chuan chhungkaw chhungkuain a luhpui ngai lo vang che. Hmeichhia chu an pasalte position sawnah an awm, an awmna apiang an awm. A ko tlanga kil ho reng reng chu chhungkaw neitu tak tak hi an ni ngai lo va. A chhung lairila kil, sitting room life hmang ho kha chhungkaw rel khawl an nih avangin a ko tlanga awm den den kiltu hi chu pasal atan an tha ngai lo. I hei hi chu ka ngai pawimawh lutuk a, a ko tlanga awm hi an ral chhai a chhungkua hi. Chuan entir nan unau zingah mipa mipa pahnih awm ta se zan in chu sawi huai ngam tlat. Unau zingah mipa pahnih an awm ta, a mipa pakhat zawkin heta ko tlanga mi hi nupui an nei hma duh phian leh nghal a. I nupui a nei ta a, chuan an la lut ve rawi a, Mo kha tah hian a awm ve ngat ngat a ni. A nu leh pa in an duat a, pawh luh phet an tum a, mahse pasal position kha awmna tur ni si a, a lut thei ngang lo. Chuan a chhung lairil a awm mipa zawk khan nupui an nei ve leh a, chuan mo junior zawk daih kha a ko tlang ni lo a chhungril ah a rawn awm ta a, a rel khawl ah a rawn tang a, a tla tlum ber ah a rawn tang lo thei lo a, a pasal kha tla tlum sa a nih avangin. Chuan Mo senior zawk kha lo lungawi lo ta. Mo senior zawk khan an pa dem a, nip dian duan em ai a ti tan ta. Chuan an inthen awlsam bik. True story. Chuvangin hei chu fimkhur a ngai lutuk. I pasal tur hi chhungkaw lairil a awm. Chhung chhungkaw lairil a awm leh awm lo inhriat duh chuan an kawta cement oh balu leh cement oh rawra chhun vum thur te, rod awm te, thingzai awm te kha eng atan nge han ti ula hrelo ka pan hria tih chuan tlo tlang a awm aniang. Chumi tur chu, chumi tur chu, chumi tur chu ti thei ngat ngat hi a chhung lairil a awm an ni. A rorel khawl an tel ve. Chhungkaw haw lam, thu haw lam leh kal lam hre lo reng reng chu tlangval nih kan tum tur a ni lo. Kan hre vek tur a ni, pasal a neih tlak kan ni tur a ni tih kha i sawi tur tam taka kan present teuh nih chu a councellor lampang ka nih avangin kan belh zeuh zeuh bawk nen a text a lehkha paper a kha chu kan chhiar vek thei lo bawk a i a Zawh duh emaw sawi duh emaw chu kan hruaitu kutah awm ta sela tha nge. A ngaihnawm hle mai, kan ngaithla tha in ka hria. Tikhan zan dang ang bawkin khang kan thu zir atang te leh a kaihhnawih atang khan zawh duh neiin kan zawt anga microphone te pawh a awm turah a ngai ila. Tin, Ding chunga zawt ngam chiah lo te pawh ziak khan a tih leh theih ni ta se la. Chutiang chuan keimah nina khang zanina kan thu zir kaih hnawih ah te kan hriat chian chak zawng te pawh a awm thei a, tin chutiang lo pawh kan zir atang te pawhin zawh duh hrim hrim te pawh a awm ve thei a, chung te chu zawhna hun han hmang dawn ila tha nge. Tho tan zanah hruaia tho leh zanah an ding leh a, zaninah khan ding hmasa leh ber a. E, hei nichina kan thupui sawituina a sawi zinga e kan hei thalaite zawhna awma chu leh a chhana pawh kan nei vek in rinawm a rinawm tho a. E, Christian context ang a khan a rawn sawi ta a, hemi enge Tlawn leh tlawn loh Pathian ṭih leh ṭih loh chungchang te, Pathian thuawi leh awi loh chungchangah khanin vai ho pawh an ni tho si a, ringtu ni lo te pawh an ni tho si tih lai kha a awm ṭhin a, zawhna lian tak a ni hre tunlai hian an ni pawh an thlahtu te bul aṭangin heta ṭangin generation tam tak chhuan tam tak kha hetiang an inchhuan an chher chhuan chho a tawpah chuanin an rawn tihian an rawn an pu te an pa te thawh sa kha tikhan An rawn hlawhtlinpui tho tho a ni a, khalai tak khalai te kha ih chiang zawk a hriat kha chak in kan hria generation awm khami vai ho pawh ring lo mi pawh ni tho tih lai kha awm thin a, kan hriat vek tawh hnu chu ni tho na kan zawt chak deuh hlek a, tin ih helaia khawthlang rama englo chungchang secularism an hrilhfiahna chungchang kha kan hriat ang khanin India ram nen chuan inang lo ta ta viau mai a, e khawthlang ramah chuan secularism kha chu sakhaw sakhaw thlauh thlakna tawp ang kha a ni ta a, chulai chu tunlai a khawthlang rama bikin khawthlang ram kan tin zawn hian US leh a chhehvel khunin kan kan tin zawn deuh berin kan hria a, tunah hianin an thlahniam ta khawp mai a, e hemi secularism tin an rorelna khawl thlengin e enge hemi kan china kan sawi tak thuak thuak Pathian pawh ti tawh lovin enge enge Pathian hming pawh lam tawh lovin thenkhat ah chuanin kan khatiang lamna hmanrua te pawh hmanrua dang te pawh an hmang tawh ta a ni. Khang kha a ni ta Mizoram ah pawh hian hun kal chho zel ah hian tun ang ah te pawh a ni tawh tho a, han kal chho ta zel ila kan dinhmun ah hi khutlang pang khu a ni ve mai lo maw tihna rilru a awm a chu chu zawhna kan zawt duh a. Tin, he secularism hi china kan kan ngaihthlak tak ang khanin zirna hmunah a bik takin zirna hmunah leh politics ah kan lan nasa ta hle mai a, heng te hi engtinge tha zawkin Christian thalai te hian kan hmachhawn ang tih lai kha kan sawi kan zawt duh a ni. Kan zawt ve nghal lawk mai. E pakhat chiah tawi tein work is worship tih hi kan inzirtir dan tur ni ni hriam. Work is worship hi ka ngaihdan chuan hei hi chu liberal a nia. Worship is work a nih chuan a dik chiah a, worship hi hnathawh a nia. Chutih lai chuan work zawng zawk hi worship chu ni chuang lo. Hei hi chu liberal definition a nia, i fimkhur pawh ngai a, entir nan mi kha i zu thlawr ni leng ta se, hna a thawk a ni, mahse a worship a ni lo, worship a ni lo. Chuvang chuan hei hi chu Christian ethics kan tih ang, Christian inzirtirna tha a ni ngai lo va, Christian inzirtirna chuan i Kristian tha chuan hna a thawk tur a ni, hnathawh a ngai pawimawh tur a ni tih hi chu kan inzirtir reng a, mahse a worship ang zawng hi chuan kan kalpui lo. Hmanah khawthlang ramah hemi hi lo chhuah dawn khan, he slogan a lo chhuah dawn khan i i i inkhawm dawn em? Eh, let's go for worship an ti ni. Inkhawm turin kal ila an ti a. Work is worship tiin an hnathawhna hmun Sunday an pan thin ni. Chu chu kan kan hei hi kan admit chuan kha kha kan hma bak tur tho a nih vangin Christian ethics anga sawi chi kap a ni lo a ka ti nih chu kei chuan ka pawm thei lo. Tin, zawhna pakhatna vai ho kha vai ho ah pawh moral law kan tih chhungril thatna danina a khawih loh mihring hi an awm lo a. Entir nan, Kristian ten tual that suh, ru suh, awt suh, zawng zawng ei ru suh tih te, heng zawng zawng hi Hindu ah pawh moral law vek a ni. Moral code of conduct ah tel vek. Khami va bawh chhia kha chu Hindu pawh ni se, Muslim pawh ni se, Pathian hian tlo tak turin a dah lo hrim hrim a. E Immanuel Kant-a philosophy, e. A philosophy kha han lecture vak a chak awm khawp Immanuel Kant-a kha. Khatah khan Immanuel Kant-a khan a sawi chu Kant-a kha Pathian awm ring lo angin a sawi phawt a. Critique of Pure Reason lehkhabu kha khawvela lehkhabu lar philosophy lar ber pawl nia a sawi chu Pathian hi a awm thei tura a ngai lo a ni. A chhan chu kan ngaihtuahna piah lam a nih avangin. Mahse lehkhabu dang a ziak leh a Critique of Practical reason tih kha rawn ziak leh ta. Chutah chuan Pathian awm theih mai na tur kha a ziak leh ta. Religion within the within the limit of reason alone tih lehkhabu ah te phei kha chuan a awm ngei ngei a tul a ti tawh zawk. A chhan chu khawvel ah hian thil tha leh tha lo, fair leh fair lo, dik leh dik lo a tam si a. A dik lo hi hrem a nih loh chuan Pathian hi aw dik man a awm dawn lo a ni, a ti ta a ni. Dik man a awm dawn si lo va, dik lo hian hremna a nei tur a ni. Chuvang chuan hremtu pawh a nei tur a ni, a ti ta a, Pathian kha a ngai ta a ni. Chuvang chuan chu chu sakhaw nei lo, atheist, kan tih te pawn an pawm theih chuan sakhaw dang pawn an pawm vek a, chuvangin dik leh dik lo, tha leh tha lo, Heng zawng zawng hi a reltu Pathian a awm a, a dik lo line hre reng chunga zawh ngat ngat tu eirukna pawh ni se an tluang rei ngai lo tih hi khawvel psychological natural law a ni tawp mai. Psychological natural law hi turu tak a ni a, tunlai chu ka zir nasa, ka chhiar nasa, ngaihnawm pawh ka ti a. Pawm thlap tlak vek a niin ka hria. Dawt leh chuan secularism. Secularism hi umm keipawh ka fimkhur ngai ka ti a. Secularism hi India ram definition a hrilhfiahna kan hnawl chuan Christian kan chep dawn si. Secularism hi a tha kan tih chuan Western khawthlang lam secularism khu a tha kan tih palh a hlauhawm si a. A do dana hi min su vek dawn a, min su vek dawn hrim hrim. Nia, i sawi kha nichin khan US te pawh luhchilh tawh nasa lutuk i ti ta. Mahse tunah hian US khuan thil thar an rawn siam chhuak leh ta, chu chu post-secularism. Secularism khan kal pel leh tan mek. An a kal an pel leh tan tawh mek zawk a ni. Keini erawh chuan hmana sap ho experience tawh an tawn tawh kha kan thleng chho ve laih laih chauh ta. Chuvangin kum engemaw zat angin kan hnufual ta. Sap ho rah bih kha kan rah chet chet avangin tunah pawh hian entir nan tunlai khawvela kohhran leh pastor te sawiselna nasa lutuk te hian ngaihtuah ta ila, tuna European 19 century velah kan awm chiah a ni. European 19 century century anti-clericalism movement ah kan awm ve mek. An rah ang kha kan rap chho chet chet ve tho a, secularism pawhin min run dawn, min run ngei ngei dawn a. Kan engkim hi a er ngawk vek ang. Mahse, Kohhran Pathian thu a ral ngai lo ang. Philosophy leh thiamna leh a zim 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 hian Kristianna hi a run char char a hman atang tawhin. Mahse, a tlu te awm bawk mahse, Kristianna chu hetah a lo intuai thar a, hetah a lo intuai thar leh a, tikhan a phone kual ve reng a, a chak ve reng tho. Pathianin a hun laia a a humhim tur te, a evangelist zawng, a apologetics zawng a humhim tur te a lo buatsaih ve zel a. Entir nan, The Four Horsemen of Atheism kan tih chu Atheism-a a hruaitu lawk pali eh eh Sam Harris-a te, Dawkins-a te, Christopher Hitchens te leh i i i pakhat te kan sawi mai dawn a, khang te kha an awm ta. Mahse, vanneihthlak takin Pathianin Kohhran leh rinna venghim turin anti-secularist movement atana tha lutuk a rawn buatsaih ve leh chiah zel te hi ropui tak a ni khawvel pum huap pawn. Chuvang chuan Pathianin a hum ve tlat a, zam tur chu kan ni lo, tang tur chu kan ni tih kha ka chhan thiam dan. Aw hello eh hmathar lak tih laiah khan chutianga rawngbâwl tur chuan kan tih thin ni lem lo te pawh tih thar a tul mai thei. Kohhran kohhran tak si thalaite mil leh hriatthiam dan zawnga inher hret pawh a tulin a rinawm. Tih lai chho velah khan rilruah kan branch ah te pawh a ni tho a, a hlimawm zawng deuhin te hian kan kan hruaitu ten ruahman an rawn siam thin a, a chang te chuan eng nge ni zozan te kan tia a nu leh pa tam tak tan phei chuan fashion show anga ngaih theih lek lek a ni, thalai te chu kan hlim tur a ni a. General Conference ah te pawh kan hlim em em a, kan hlim tur nia kha tih rualah khan hetiang te hian kan Presbyterian urh sunna hi a ti dal thei ang em? Heng hi tih zel chi a ni ang em? A kawng dang hi kan ngaihtuah, kan hruaituten an ngaihtuah, kan he kan kan hruaituten an ngaihtuah thin a, a harsa ve a ni. Fellowship a awm thin a, hmanah deuh chuan chawlhni tlaiah kan fellowship ziah a, Tunah chuan thla khatah vawi khat pawh kan ti ngam mang tawh lo a, kan inthlak ve tial tial a, khawvel changkanna ruala inthlak kha chu a tha teh meuh mai e. Amaherawh chu kan urhsunna te hemi tuna kan zir taka a Pathian thu tak taka kan awmna hi a ti dal ve tial tial thei angem tih te kha ka zawhna a ni a. Chuan ih pakhat lehah chuan tunlaiah ministry a tam em em a kan hria a, Covid avangin a pung leh a langsar a ni ta a, heng ah hian hei kan thalai zingah te pawh khang a kal a chuan khat atanga pawl chhuak ti mai ang tawng mawi lo ni lo se an lo awm ta a ni. Kha lamah khan an lo hmang tangkai si a, KTP lamah chuan a kha tawkin an zai tir tho a, rawngbawlna hrang hrang kha an chelh tir tho a ni. Khalai velah khan hetiang ministry te hi hmathar lak eng nge ni a tul hmathar lakna tur lampangah hian an kal dan ang deuha kal te emaw khatiang ang chi hei ang te kha hetia ang kal zel te hi kan kohhran tan kan eng nge ni thalai te tan hian a Kristianna ang zawng hrim hrimin Min ti dal angem? Tih kha zawhna a nia, a chiang turah kan ngai a, ka lai a kha. Ka hre reng thei lo sia ka ding vat vat mai ang aw. A urhsunna chungchang kha chu a urhsun nei chu ka sawi tak ang khan a bo hi kan phal tur a ni lo hrim hrim a, kohhran kan nih angin. Amaherawhchu a urhsunna bo si lovin thil thar hi chu kan introduce thei khawp mai a. Entir nan ka rawn sawi tak zawk chu hei i tun i tunlai thalaiin a kan tih kan tih theih thak loh chu i midang party tel ve lo tu emaw che vel thlir ring ringawt sawi ngawr ngawr ngaihthlak bik hi kan ti thei lo tunlai thalai te hian sawi ve kan chak. Entir nan mi pakhatin a sawi char char a, a ngaih dan dan a sawi a, khatah khan kei mi pakhat a sawitu ai thiam heta an awm. Chung mite chuan chu a sawi chu rawn hnial hret a, a tha zawk rawn rawt an chak. Mahse platform a awm tawh loh chuan haw mai kha ni tawh sia. Khatah khan tih ve an duhna laiah kha va hriatthiampui a, Q&A ka tih, question and answer kan tih hetia zawhna leh chhanna kan han hmang te hi a that em em na chu i rawn tel a, ka tel a, thu tha zawk kan ngaihtuah chhuak ho ta a. Kei hi ka ngaihdan zawng zawng hi a dik famkim bik bawk si lo va, Pathian thu lam thil lo ah phei chuan issue, social issue ah te phei chuan sawi ho a ngai a, khatiang chi kha a platform siam thiam a ngai, zanin a insiam te pawh hi tha lutuk. A naran lo a ni. I a naran loh hi kan duh bawk si a. Entir nan camping ti ta ila, Kohhranin camping puang dup dup se, educated kan tih lehkha thiam rual hna nei luan an tum lo reng reng, luh kan tum tawh lo reng reng. Khang ho kha an lut lo tluanin chhandamna an chiang ta viau mi, chiang bik chuang si lo. Camping kha an classified daih tawh. Ni tur awm tawk vel an dah a, a lut tur awm tawk vel pawh an an thliar vek tawh a ni. Chu chu tunlai camping hmun li hmun nga mi ka zir chianna ah pawh a ni a. Chuvangin enge kan mamawh kan tih chuan camping hi chu la awm reng rawh se a mamawh tute tan. Amaherawhchu camping lut ve tawh lo niaih duh tawh lo ho pual khan platform kan siam a ngai a. Khatiang chi khan e thil thar kan la tih ngai loh ka tih pawh kha educated kan tih te, sual kawng va zuah mup mup chuang lem lo kan tih te ho pual tan hian program kan siam te pawh ngai. Mission veng te sawn Faith Worth Believing program an neih te kha a tha khawp mai. Faith Worth Believing te pawh kha tikhan mi pakhat an thut tir a, zawt nuai nuai mai a, a rawn chhang a, an hnial zui a, an hnialna kha tha tho. Ani pawn ka hre bik, ka hre dik. Famkim chuang bik lo vanga a ti ve tho. Tah chuan a ni tang khan tha zawk lo kal a, tha zawk kha an tuak chho ta a ni, nun dan turah pawh. Chuvang chuan thil hi a thar ngaihtuah tur a ni. Amaherawh chu a awm sa kan Presbyterian tradition tha sa va sut kher kha chu tha ka ti ngai lo va, tha kher pawh ni lo va, a tha lo reng reng a. Amaherawh chu a awm sa ni lo ngaihtuah chhuah tur creativity hi chu a tha khawp mai. Zo zan han tih te chu le kan hotuten an rem ti nih chuan ka hnial bur lo a, marawh chu e khatiang ang lam kha ka sawi chu ni chiah lo e ka sawi zia awmzia chu inhriang chu ministry chungchang hi thil har tak mai ni a, fimkhur pawh ngai a, a wholesale a hnawl a fu thei lo, amarawh chu a wholesale a lak a fu thei chuang lo a ni a, hei hi chu e fimkhur tlan chu ngai. Lehlamah chuan kan mite an tui si a, an tui em avang hian thenkhat hi chu i an kal fawr reng a, amaherawh chu Kohhran an ni lova, Kohhran an nih loh vang hian an ring a, hetia kal zel tur hi chu ngaihtuah pui an ngai ve tho a, kan Kan lak luh thiam a ngai ni mai. Anmahni hi kan form, kan seng luh thiam a ngai a. Chumi ni lo, hetah ministry kan tih chiah pawh ni lo, zirtirna dik lova kal sa ho hi chuan awm ve reng bawk a. Hei chu ah ministry kan tih pangngai nen hi chuan an ni chiah lo. Ministry chhunga inhmang tak hi kohhran an chhuah san kher lo. A ministry-a kha kohhran do sa, kohhran duh loh sa a nih hian kohhran an chhuahsan thin a. Chu chu Bethlehem-ah pawh khan inexperience kha niin ka hria. Engpawh ni se, fimkhur taka kan zirtira kan pawh luh tum hi tha a. Hei i hetah hian ka ziak a, rawngbawlna pawh hi i fimkhur ngai. KTP pawh hian hemi kan tih dan phung te pawh hi enfiah deuh chu ngai em aw chu aw ka ti ve tho a. Umm kan member member hla te kan hruai luh tun dan tura hi i keipawn ka ngaihtuah ve nasa khawp mai a. I Lion strategy kan tih te hi tha ang em? Sakei bak neiin tian sakhi lo tlat teuh a, sakei bak neiin a va sakeiin a va en a, a va um ta, a a tira a a hmuh kha a va ei tum a kha a um ta, a um naah khan a sir velah hian tlan chak loh deuh deuh a ai lian lian an lo tei sek a, khang ho kha ei a tum chuang lo, a man tum a kha a a ei tura decision a siam tawh kha Tlan chak ber pawh ni se, a tlan chak lo zawkin thleng a tum chuang lo. Khami a strategy te kha hman a tul em? Mi pakhat focus a, a tui theih dan tur ang, a tui a rawn let dan tur a, hemi tunlai khawvelah chuan person, hemi mimal thil hi a pawimawh ta khawp mai, counselling hian a hril ka ti lutuk a, mimal nun zuluh chilhna Helai hi mi an hnip zel a ni. Mimal nun luh chilh lova a pawl anga kan in hrualnaah hian mimal tui halna leh mimal harsatna hi kan zu thleng zo lo deuh hlek a. Mimal nun zu luh chilhnaah hi chuan an weak point a hi kan zuk hmuh tawh chuan hruai let leh hi a lo har vak lo a ni. Chu chu i. Counselling atanga ka hmuh a nih avangin hemi tia a member hla te rawn hip khawm tura kan tih mup mup na phenah hian a mimal nun zuk luh zuk lut ngat ngat pawl hi kan awm a ngai khawp mai. A englai na kal pawh a ministry ni emaw, a zirtirna dik lo ni emaw, a khawvel a ruihhlo pawh ni se tih kha mimal nun luhchilhna dan hi engtin nge KTP te hian nasa leh zualin kan kal thei ang tih hi Kan kal thiam hun hunah a hlawk ngawt ang i rawngbawlna chu a phek a inhnuh luh tum aiin. Sum duhna leh dik lo pawisa lohna tih hi tunlai Mizoram thil thlengah leh kan General Conference hman zawh taka Rev. Chuathuma thusawi vel atang te kan Mizoram context nen hian thui tak ka rilru ka ngaihtuahna ti kal la. Tin, ram hruaitute ah pawh i duhtuina i Heng lai tang te pawh hian min siam se ka duh a, Christian thalai te leh Christian community hrim hrim ah dik lohna kan pal zam lutuk ni hian a lang a, kan ramah hei hi tih tak zet a tawngtai thupui pawh nei tlak niin ka hria. Tin, sum duhna tih chungchangah hian kuva ro tawlh tih te kan hman deuh tawh a, chiah puam, kheh puam tih te kan lo tawng tawh bawk a. Heng zawng zawngah hian engti nge thalai te ka inzirtir ang tih kha ka zawhna pakhat ni sela, tin kan resource person min chhan atan Mizo thalai te kan teima i ti em ka ti duh a, tin work ethic kan hre tawk em, work ethic hi engti nge kan inzirtir ang tih kha man zan lawkah kan upa pakhatin pulpit ah a sawi a, midang chhawr chungchang pawh a ni anga, keimahni na keimahni mimal hna kan thawh hrim hrim ah pawh a ni anga, Zirlai, zirlaiin a zirlai a zir danah pawh a ni ang a, hna kan hmuh dan hrim hrim hi eng nge i hmuh dan Mizo thalaite tih ka hre chak khawp mai. Tin hei sorkar hna hi vawi hnih kan har tawh a, an ti khang lang ila, a chhan chu kan thaw leh kan hlawi mil lo ka ti. High school ah ngat phei chuan zirtirtu sawm chung an awm a, tunah hian class pahnih chiah awm a ni. Kan ni khat hnathawh leh kan hlawh hi an mil thei lo ka ti a, sorkar teacher te hlawh ngat phei chu chutiang chu a ni a. I sorkar hna hian thla hnih khat vel chu ka kal ve thingtlang ah ka khawr thlak tawp. Thawk lovin kan awm ngat ngat mai a ni. Ka innghak a, lu ve hun tur kan thlir ngawt ngawt mai a ni. Kan work ethic i hmuh dan ka hre chak khawp mai. Ka lawm e. A dik lohna kha chu i i sawi kei a ni hre zawk ang a, i dik tur a tan kan lak a tul khawp mai a. Hei tunlai khawvelah hian philosophy pakhatin min phuar a, chu chu hedonism an ti a. Mahse hedonism hi a a kalphunga hi a tak taka hedonism kha kan pel tawh a, tunlai hedonism ve chu thil pathum pali chiahin min tunlai thalai hi min chelh ta a ni. Tui, mawi, nuam, hlim. Hei hian engkim kan teh a, heta kan teh tlin theih loh chu kan kal duh vak lo. Pathian ni chawhnu ngawt in inkhawm loh, kan inkhawm tlem a nuam lo va. Chuta tuma kan kal chuan nuam lutuk, tui lutuk a, a hlimawm lutuk. Heta kan teh tlin theih loh hi chu nitin a cross pui mi zui rawh se tih lam kha lang tawh lo ni. Tui mawi nuam hlim. Hei hi hei hi heta tang hian Hemi hi kan neih theihna tur nih phawt chuan dik lohna kha kan pawt hreh ta lo a ni. Chu chu a pawi ta em em ta a ni. Kei chuan hlim hi a tha ber ka ti a, hlim hi a tha ber khawvelah hian. Mahse kan hlimna hi a genuine tur a ni a, a tak tak a ni tur a ni a, tin dan chhunga awm a legitimate tur a ni. Entirnan ka hlimna hian dan a bawhchhiat chuan mi pakhatin sumdawn nuam a ti a, sumdawng ta tur tur a, Mahse, a sumdawnna kha a tui kha a tha lo a ni lo. A thil zawrh duh kha number four zuar ta se sumdawnna khan a legit lo a ni. Chuvangin a tha lo a ni tawp mai. Tin, hlim hi a genuine tur a ni ka tiin chhan pawh ka hlimna hi ka monu tih hrehawm salh salh hi ni se hlimna tha ni ngai lo ang. Chu hlimna. Midang hlimna tura midang hlimna tihchhiatna, happiness at the expense of others happiness, hi a tha ngai lo reng reng. Midang hlimna tichhia a mahni hlimna zawn hi tih miah loh tur a ni. Entirnan, kan hlim alawm tia tah hian concert nei lak thenawm khawveng an mu lo anga a hlimawm chuang lo. Chuvangin hlimna kha a genuine tur a ni a, a legitimate tur a ni. A dawt leh chuan work ethics chungchang ka sawi chak lutuk. A hranpa hi chu zir tham tlak niin ka hria. Kan Mizo thalai tun tun tluka work ethics chhiatna hi awm dawn mi ka ti. Ka a chhe thlawt kan work ethics hrim hrim a hi. Chuvang chuan kei chu ka ngaihdan chuan a da a hna a kha a thianghlim chuan mi in hna thawk rawh se. Sap sap thufingah chuan work is dignity an ti a, mi in hna a thawh phawt chuan a zahawm a ni. Zah tawp tur a ni. Kaih kan in kaih kan sawi mai mai nge. Bawngkawn atia ka kawng kal vel te pawh hi ka sawi zing tawh lutuk a, ka ka kawng kal vel te pawh hi Hnathawk lo tiat te in a ran, engmah thawh tum lo tih hriat ngawih ngawih hi chu an kawng kal pawh ka kian tha peih bik lo. Mahse hnathawk tur ngat hi chu office kal tur pawh ni se, a kut hnathawk tur pawh ni se zah takin ka kian thin. Hmanzan pawn kan kan kal tur a kan chhungkua in Durtlang an leng teuh te kan kan inkai chho dam dam a ni. Tah chuan tlangval rual inkhawm loh zana ban khur lai hawng tlai nih ka ring bawk. Zuthlawn rawn pua thenin suah dur thenin eng emaw an keng a. Eh, an rawn inzui phei dum dum a, kawng khan rawn khat phei mup mup a. Ka nupui fanau te kha bang bet hian ka nam bet phei vek a. Eh, hnathawk ka ro in zauh lutuk, hnathawk hi ka ngaisang a nia ka tia, ka pu kan lawm e, ka pu kan lawm e an ti phei diat diat a. Ka saw ve hrim hrim duh a ni. Hnathawk hi i ngaisang eng hna pawh ni rawh se, dan chhunga awm a nih a, a hna chu sorkar dan a bawhchhiat loh chuan i thawk ang u, thawk mai tur kan ni. Chuvangin hnathawh hi a zahawm, tin mi a thawh phawt chuan i zah phawt mai ang u, i ngai hlu phawt mai ang u. Hei hi nula te hian value ula ka duh lutuk, ngaihlu ula ka duh lutuk. Mipa tlangval pahnihin awm a, oh sorry, nula pahnihin awm a, pakhat chuan chak teuh teuh a bike khalh a, ri tuar tuar thin, tlan puar puar thin a ngai a ngai zawh a ngaihlu a, a value a, pakhat chuan hnathawk koh koh mi a ngaihlu a, chuan pasal an nei ta, an pasal neih hnuah. A bike thler tuar duai ngaisang zawk kha chu khum Laizawlah bathroom a luh hlawk lan pawh a fa lo en tur awm lovin khawhar lutukin a mu a, a fa nen an pa lah chu khawlai la race puat puat a, a ngaihsan zawng kha ṭahpui a, khawharin a awm a, mahni chauhin a mu bel a, an a fa kuah a, a lo haw har bawk si, tunge phur ang le, kha nu kha phur leh ang chu, a bike rawn thler duai duai ah khan a hlim chuang lo. Chuan pakhat zawk erawh kha chu hnathawk mi reng reng chu an family man a, chhuat laiah mu tual a fate nen inbuan a, an nu kha hlim tawlh tawlh a, hnathawk mi hi an family man zel, chuvangin hnathawk mi hi ve lui la, ngai lui la, hnathawk mi khan lo puk tam ang ka ring, chuvangin haw ut nula ho pawh, thalai tlangval pawh work ethics hi i ngai pawimawh ang u, i ngai hlu ang u. Mi in hna a thawh a chu hna chu a thianghlim a nih chuan ngaihsan tawp tur tih hi a ni mai. I ka ngaihdan chuan kan in sawi thei anga ka sawi thei lo zawk nga hna hi ka thawk thin a kei pawh ka thawk nasa khawp mai a ka college kal laiin sweeper kum thum ka tang a meihawl ka rawh a samtawk ka tawlh a Engkim ka ti. I ka ti ve nasa. Thil tam tak ka ti. E Matric atanga BD zawng zawng ka ril ka result zawng zawng hi ka ram riah vek lai hria ka ni. Ram hnuaia huan ka sam lai te hlo ka thlawh lai ten ka hre vek a ni. I min rawn hrilh a ka lawm thei lutuk. Chuvang chuan hna hi thawk thawh ka duh thin a. I mahse Hnak hna ka thawh tawh zawng zawng a hniam ho zinga ka tih theih thak loh chu la pawh chini zawrh hi. Kawng a zim sia a motor nena intawhin a la pawh chini zuar zawk kan bag ziah a ka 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 thei lo. Hna hniam pawh hi kan thawk tur ni, hna sang pawh kan thawk zel ang, kan thawk zel ang, kan upgrade anga kan upgrade anga hna hi thawk ang u. Zanina tak takah phei chuan Hei hi paper tuna zawhna kha paper hran hlak a zir tham niin ka hria, a tui awm pawh ka ti. Hei an pui kawp chungchangah khan ka zawt ve duh a, kan thiante zingah hian tiang hi nawm nual a, kei chu ka ni chuang lo a. I a then hi a then hi chu mahni duh thu reng vanga kawp an awm a, amaherawh chu thenkhat hi chu i genetical drive te, hormonal imbalance te leh genetical disorder vang te a kawp an awm a, sual a ni tih hre reng chunga mahni anpui te laka feelings nei tlat te an awm a ni. Hemi chungchang hian serial killer gene hmanga min rawn chhan chu ka ring tho a, mahse Pathian hian thil a siam sual hi ka ring si lo a, mahse hetiang ho hi a siam tho sia, chu chu enge a siam chhan heng ho hi? Tuna a chhanna tur i rawn sawi kha chu a logical a kha i rawn sawi nghal a, a logical a khan ka ṭan hmun tur i rawn hria a, a theological in ṭangtai la, a theological ah chuan Pathianin mi zawng zawng hi a siam tih, mi a siam khan, mihring a siam khan, logic hmang pawn thianghlim a awm a Pathian, amah atanga lo chhuak zawng zawng kha chu thianghlim vek, chu chu logic a ni. Thianghlim a awm chuan thianghlim atanga lo chhuak chu thianghlim, mahse tlukna a lo awm ta, tlukna khan kan bawlhhlawh vek. Chuvang chuan kha kha pianthar ngai vek chu an ni mai. A theologically chuan gay an ni emaw, lesbian an ni emaw, Vai an ni emaw, Sap an ni emaw, Mizo an ni emaw, pian thar vek a ngai. Theologically chuan kan pian thar vek chuan Pathian duh dan kan zawm mai ang chu. A logic i sawi tak kha a dik reng a nia aw, kan sawi leh ang. I sawi i i rawn chhang dawn tho chuan ka hria a i ti a, kan chhang ngat ang. I tunlaia an pui kawp ho reng reng hian Pathian min siam dan a nia, ka right alawm, min siam dan takin ka nung ang chu, ka right alawm an ti a. Kha kha ni ta se, ruang, mithi ruang pawngsual chak apiang, nausen pawngsual chak tlat apiang te hian Pathian min siam dan alawm, ka right alawm ti se kan justify, thiam kan chantir thei bik chuang lo ang. Chuvangin moral law a awm tawp mai ni. Chumi moral law chu eng ang pawhin piang mah ila, piang mah ila kha moral law kha kan zawm tur a ni tawp mai. Entirnan ka anpui kawp buata hi lo it deuh ta ila, ka itna hrim hrim kha sual a ni chuang lo. Attraction is not sin a ni. Attraction a kha sual a ni lo. Amaherawh chu sual zawk a chu ka kawppuia immoralities kan tih dun kha a ni. Chuvang chuan khalai taka kha i kan fimkhur ngai lai chu ta a attraction hi chu a awm ve thei mai thei. Mahse a attraction kha sual a va ngaih tur pawh ni chuang lo. A practice a kha sual a chu ni. Chuvang chuan kan hriat reng tur chu entir nan a ni leh tunge helaia hmeichhe ho hi lesbian an ni lo. Sawtah sawn lesbian a awm. Lesbian kha a tha kan ti lo. Amaherawh chu hemi ta heta thu ho hi lesbian an ni lo ta a, a nih leh chak lohna an nei ve tho vang. Hmei an mi an bialpa ah khan mipat hmeichhiatna kha an chak lo ve thei tho. Tin, kut kem lamah an chak lo ve thei tho. Tin, an office a eirukna lamah khan an chak lo ve thei tho. Chak lohna nei vek kan nia, mi pakhat chak lohna kan phal rai bik tur em mi? A dik lo. Law Pathian dan a awm a, chu chu kan kan vain kan zawm tlang mai tur a ni. Kan chak lohna ah hian thiamthu kan sawi thei lo tih hi ka ngaihdan a ni. Christian teaching pawh a ni, zir Christian zirtirna pawh. A hlawkthlak a ngaihnawm bawk a kan tui tlang bawk a a nuam hle mai zainah hun tha tak mai hei kan hmang ho thei a kan la ti leh zel dawn a nakinah inrinni zan lamah te pawh hei pu ropui te nen hun kan hmang ho leh dawn a a airil leh zau zawk te pawn kan la ti leh turah a ngai ila. Tin, naktuk zan lamah chi dang chi deuh Isua Krista leh Thlarau Thianghlim tih mi tam tak kan buaina an zir dawn bawk a ni. Chungah te pawh chuan rawn kal leh vek turin kan insawm leh ni ta sela tha nge. Kan inkhawm kal dan, a zan in kan hun inkhawm kal dan hetiang hi a ni. Upa Lalhminga Group 28. Upa Lalthangliana Group 24, Upa Vanthuama Group 33, Upa Bimalsawma Group 27 te tin chimtu hi 13 kan awm a. Kan vaiin zania hun hmang zawng zawng hi sawm mi 130 kan ni. Kan kal tha hle mai hei. Nia veng pawn lam te pawh kan inhmu a, tin veng chhungah Kohhran lam ei Bethlehem North lama kan hruaitu te hmel te pawh kan hmu a, a chungah kan lawm tak zet zet a, tin Serchhip lam te veng hlui ITI tih veng hran hran atang ten lo chim hlawm bawk a, a lawmawm tak zet zet a ni. Le kan hun te kan duh tawk dawn ang a, inkhawm banah hian Hemi hun hmangtu zawng zawng te tan thingpui a awm a ni tih kha hrial a, tumah haw loin thingpui in ho pahin inkawmkhawmna te pawh kan nei leh dawn nia. Kan zain kan ding ang a, kan kan pastor khan khawngaihin tawngtaina in kan hun hi min ṭin sela. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, zaninah Kohhran inkhawm te kan zawh tawh hnuah Thalai Pual Programme Pathian thu zirna hun hlu tak mai kan han hmang leh a, kan resource person pawhin tha takin mawhphurhna a rawn hlen a, thil pawimawh tak tak te a rawn sawi chhuak a. Thalai rual te pawhin kan dawngsawng tha in kan hria a, heng thil min tih tir avang hian i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Kan la tih leh zel tur te tangkai leh hlawk taka kan hman theih nan min kai hruai la. Kan resource person te hemi atana an inbuatsaihna pawh nang in ti chak zel ang che. Heng kan hun hman te zanin atan a hmawr kan lo thleng ta a, i hruaina lawmthu kan sawi rualin mahni in lam kan ṭin te lo hun dawn ta a, kan haw kawngah te min kai hruai la, kan mut hmunah te nangin min awmpui la, naktuk khawvarah dam taka kan mawhphurhna kan hna kan kawng theuh te kan zawh leh theih nan te heng kan programme kal zel atana tha taka thalai rual ten kan mawhphurhna kan hlen chhoh zel theih nan min kai hruai la, i khawngaihna kutah kan rawn inkawl tir e, nangin ropuina te chawimawina te chang zel ang che, Lal Isua hmingin kan ti le. Amen.